Pasalṭha Hrangkima bungsawmna Hranga duhthusam a va ni em? Amah chauhin a pa thattu chu a khalh fal thei dawn a ni si a. Lenghawn ar a khuang ta al al a, Lal upa te chu an ṭin zui phak phak a, upa min tuah liana chauh chu a ṭhu ta kar mai. Hranga chuan an thusawi hriat tum chuan an ṭhutna hnuai set chu a pan a, ngun tak chuan a ngaithla ta kar a. Lalpa chuan, Pu Tuahlian, eng thil nge ni ta le? A pawimawh viau ang chu maw? a han ti a. Tuahliana chuan, Lalpa, eng thil dang ni lo ve. Nangin pawimawh ai ngaih chuan a pawimawh turah ka ngai mai asin. Saw, Nalzawl khua te sawh khaw thenawmte tan an hnawk tan riau mai a, kan pawi pasal tha te lah hian ngam loh enin an en ta ber a nih hmel si a, an pasal tha te saw an inluling a nih hmel riau leh nghal a. Sawtiang khawte tham saw chu va run a, an pasal tha te thah sak ila. I chhiah khuaah siam mai hi tha i ti ve lo maw ka ti deuh a ni. Ka upa puite hriatah ka chhungkaw thil ka ti tak na a, ka upa puite zingah chhung leh khat nei an awm nual a, ka han sawi dawt hreh mawle a han ti a. Hranga thin chu a rim kher mai. Awm hmunah chuan a inseh ruh teuh mai a, Ngawi tak rawh, i tuhrah chu i hmu dawn khawp e a ti ru sap a. Lalpa chuan. Umm, ka upa min nge nge, thurawn tha tak a ni e. Chhiah khua neih pawh ka chak lo lem lo ve. An ram chhung lah saw sa a la tam bawk nen, zan in lamah ka rilru ka lo siam dawn nia, nak zan lamah kan la sawi leh dawn nia, a ti zui a. Upa min tuah liana chuan, Lalpa, saw khua saw an ram a tha a, buh leh bal pawh an mir phian a nia. Awle, ka ṭin ve tawh ange, tih leh thawh a rual a, Lal in chu a chhuahsan ta a. Thla eng ruih a, hmeichher pawh chhi lovin eng eng emaw ngaihtuahin a kal mawp mawp a. A hnungah zuitu an awm tih reng a hre lo. Tuikhur ruam a lut chiah tihah chuan ban tha chak tak mai hian a hmui rawn hup thutin tuikhur kohah chuan a keuh thlu nghal hnawk a. Hranga chuan, Pasaltha Hrangpuia fapa Hrangkima ka ni e. Ka pa kha that lo la, i la dam tur. Ka pa phuba zawng ka la mawlh ang. Lal ina i thusawi kha i tawng tawp a ni ang tih leh a ring ruh chu a herh ri sawk a, a tal khur nghal char char a. Tuahliana lu chu sat bung hmawk a, tuikhur sirah chuan a theh thla a, thim chinah zel a thiante awmna lam chu a pan ta a. A thiante awmna thlen chuan. Anni pahnih chu an thaw huai a, engmah inzawh leh sawi pawh awm lovin an khaw lam pan chuan thui fe chu hnung zawngin an kal nghal a, chumi hnu chuan hma zawngin an kal ta a. Inbe lovin an kal mawp mawp a, a ralmuang chin an thleng a, Hranga chuan a pa phuba a lak tak dan te, an khua hial run a rawt thu te chu a thiante hnenah chuan a hrilh ta vek a. A mithah lu erawh ralbeia kal an nih loh bakah thisen far an chhui theih tur hnutchhiah a duh loh avangin a lak tak loh thu a sawi nghal a. Chung thu a hria chu Kapsanga leh Hranga thin chu a rim kher mai le. An khua kha kan ha law law lo nia an ti dun bai bai a. Hranga chuan, Hal zui tak kha a nia ka nap ni. Mahse nunau pawh i sawi lo tam takin an tuar dawn si a. Mi phiar ruk chingte leh misualte hian khua hi an ti nuam lovin tute emaw nu leh pa nei lo fahrah hialin an awm phah thin. Misualte hian vanneihna chang thin mahse an vanneihna hian a tlin reng bik lova, duhawm lo takin an tawpna ni hi an nghak thleng ve chawk a nia a han ti dap dap a. Chala chuan, A dik khawp mai, kei ngei pawh hi fahrah ka nih phahna ni awm tak a ni. Ka pa kha a leng haw a pum a na thut a, a thih phah ta ni awm e. Ka nu chuan tura hrai hlum ngei a nih a ring tlat a, ka pa chu an phiar ru a, lal hnen hial an thleng a ni awm e. Mahse a dikna kha kan lal khan a lo hre kar mai a, lal chuan thiam a chantir a, mahse i pa chuan min dam reipui ta chuang lo a ni. Tiin a sawi thin a. Ka hre ve pha chiah lo na a, rulpui hlimah kan awm lai a ni hmel e. Ka pa tura hrai hlum tute hi hre ngat ila, phuba chu ka la ve ngei ang, hul hak chuan a ti a. Hranga leh Kapsanga chuan an thianpa chuan khawngaih ve kher mai. Hetiang lam hi an sawi ngai lo va. Fahrah tih lam hi sawi pawh an duh ngai lo a ni. Hranga chuan, Chala, a lo nih tak chu mawle, i pa thattu te chu zawn chhuah kan tum tur a ni, a ti sauh sauh a. Kapsanga pawh chuan, Ni e, Chala, a lo ti ve bawk a. Eng eng emaw sawi chuan an kal zel a, lungphun khua pawh an lo pel fel der tawh a. An khaw ram chin an luh chuan an chau tlang deuh bawk nen riah buk tur changel hnah a chungah an phah nawk nawk a, an mu hahdam ta a. Khawvar rualin an tho va, tukṭhuan tur buhfai an la neih chhun chu an chhum thuai thuai a. An sarep pai an ei zawh tawh avangin Hranga chuan, Vahrit i lo tukṭhuan hmeh tur kan veh ange, a ti a. An riah buk atanga kawr hnar lam chu a zawh a, kawili vel a zawh chhoh hnu chuan kawrte-ah sanghal hi an lo nawr tawr tawr mai a. Thawm dim te a veh hnaiin a kap zui ta dur mai le. Sanghal chu a ngek thawt a, hniak phawi lovin a let tawp a, a ke leng zui ar ar a. A han en chian chuan sum nga lai chu i ni awm hi a, i thau hmel phian lehnghal, a ti sap a. An buk a hla lo bawk a, a thiante pun buai lovin sanghal chu a ke hma ve ve ah a man a, zo tak hian a hnung puak nawlh a, buk lam panin a haw ta a. Buk atanga lang thei lo chin chiah velah chuan a sanghal kah chu a nghat dawt a, kut ruakin buk chu a pan ta a. Chala chuan a lo hmuh rualin, I silai puak a ring hle mai maw? Vahrit nge ram ar a lo ti thuai a. Hranga chuan, A hmeh tur awm lo ngawt aiah te tham deuh mahse Vahrit ram ar ka hmu mai si lo va, rungmal ka kap ta nih kha. Saw i puah turin lui kam tui awmna ah sawn ka dah a han ti a. Chala chuan, Tumbu khai leng ngawt ai chuan hrawk a fah deuh ang chu tiin phur takin a kal a. Kapsanga chuan. Chala rawk rawk thin hi a, varung pakhat hian khap nga bel a han e an tia sin tiin a au zui a, Chala chu rang takin a rawn let a, Kap sang hranga hian buar chawm alawm a kah ni, sawtiang sava te ei tham ni lo ka puah peih nek lo ve, rawn en ve mah teh a rawn ti chul a, Kap sanga chuan Tumbu khai leng nen kan chhum pawlh mai aniang chu tiin Chala chu zui ve mai bawk a. An va thleng leh chu Kapsanga chu phur kher mai le. Hranga, Tiang daikat sava te chu mi pathum tan ei mi ni suh tiin a rawn au lang lang a, buk lam panin sanghal chu an zawn phei a. Sapela ram chhuak tur anga insawi si, sa pawh hawn lova haw chu an hreh ruk nen an rin loh deuha sanghal sahawn tur an nei leh si chu an hlimna an hlim na ngiang reng a ni. Sanghal sa chu an chan zung zung a, an rep a, a thau tha bawk nen tukṭhuan hmeh tur an chhum nghal a, tukṭhuan an ei kham a, sanghal sa chu an ur leh tluk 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 a. Chawhnu lamah an khaw lam pan chuan an haw zui ta nghal a. Khaw ri hnimah chuan nula tui chawi tur an tho nak nak tawh a, tuikhur thleng hmasa ber an khaw nula hmeltha leh fel Rintei chuan ruang lu bung a hmu ta mai chu hlauthla barin a tlan haw a. Tlangval ten an han en chian chuan an upa min tuah lian a a lo ni reng mai si. Ral kut tuar nge ni ang? Khawtual mi kut tuar tih chu an rin thil thu an sawi zui laih laih a. An lalpa beng a thleng ve vat a, Lal upa Kungi pa chuan, Lalpa, enge thil awmzia ni ta ang le? Nizanah keini ho hian kan hawsan kha a ni a, ral chu ni se a lu an la ngei awm si a. An lalpa ringhlel deuh hlek chuan a han ti a. Lalzakhuma chuan, Enge thil awmzia hi le? In haw hnu khan rei pawh a mawng a hung leh lo, a thusawi te a sawi zo va, zan inah ka lo ngaihtuah ange tiin kan inchin san kha a ni a, a va pawi thin ve aw, a ti zui vawng vawng a. Lal upa Kungi pa chuan, An lal chu a ringhlel ru viau nain a upa min a thah duh em chu a ring si lo. Lalpa, kan upa min Kan chan ta der chu a ni a, ral kut tuar nge ni anga khawtualah hian hmelma a lo nei ru reng zawk ni, a ti zui a. Lalpa chuan an val upa ko vat a, nimin lamah khua an rawn lut, khuaah rawn lut an awm em? En zui rawh u, a ti sawk sawk a. An khuaah chuan lut leh chhuak tu mah chuan an hmu si lo. Lal chuan, Khaw luh khan dap ula, ral hnu hma thar te a awm em? Dap chhuak nghal rawh u, a ti leh a. An khaw luh khan tin chu an en a. Tlawng kawng kawt chhuahah chuan lut leh chhuak hnu chu a chiar dup a, hriat hran har tak chu a ni. Mahse, an han chhui deuh a, tuman an la dai fin loh khawri hnim tlawng panna lamah chuan tlawng lam pana kal hnu hma an hmu ta zel a, an chhui zui ta zel a, tlawng kam an thleng a, an mi chhuite chuan tlawng an dai kai ni ngei tur a ni, an hnu chu an chhui tawp ta a. Lungleng nge khawchhe te ho ni ang tih chu an inrinsiak laih laih a, khawtual mi kut tuar chuan khawtual mi kut tuar chuan a thi lo tih an hre thei ta bawk a, an lal hnenah thu an thlen vat a. An lalpa Zakhuma chuan phuba lakna lam lam te pawh a ang riau mai ka ti, rawlrala an chet dan hi en chuan tum bik nei a ti. Tum bik nei a ti, an ang riau mai ka ti. Kan khua hi rawl ral a, min bei ni ngat se, kan upa min chauh hian a tuar bik dawn em ni aw? Eng pawh ni se palai kan tirh chu a ngai ang, a ti dap dap a. Lunglengah leh khawchhetea palai tirh phawt chu tha an ti tlang ta a. Ralmuang taka an awm laia an upa min ral kut tuara a thi ta mai chuan a bara khaiin an ral chit phah hle a, ral veng an indah ta nghal a. Palai chu chumi ni la la chuan an kal chhuak a, an upa min tuah liana ruang chu an phum fel nghal bawk a. Hranga te pawh in an thleng tawh a, zanriah te an ei hnu chuan Zawlbuk lam an pan ta a, Ka pa, i phuba chu ka la ta. I phuba ka lakna hian khawri hnim khua chu a ti ral khel hle dawn a, enge a nghawng chhuah ang ni? An buai phah ve hle chuan ka ring. Kan hnu hma an rawn chhui thiam dawn si lo, a ti ru nauh nauh a. Chutiang ngaihtuah a kal lai chuan Zawlbuk chu a thleng der a. Ni a liam a, chapchar awl len lai an hmang chho va, kut sa zawn hmaa a hmangaih chawngpui hmu tura kal chu a tum leh ta a. A thiante chu a kal tur thu a hrilh a, kal ve an duh chuan kal ve turin a sawm nghal bawk a. An ni lah chuan an lo chak nasa mai si a, Hranga leh a thiante chu Reiek khaw lam panin an kal chhuak leh ta nge nge a. Khawri hnim lam chu lungleng lamah leh khawchhete lamah an lalpa Zakhuma chuan palai a tir a, mahse an upa min thattu khua an nih loh thu chu a palai tirhte thuhawn a ni tlat si. Lal Zakhuma thin chu a rim em em mai a, a upa min thattute pawh an zawng chhuak thei lo chu a pasal tha te mawhchhiat nasa mai a. Mahni khua leh tuite pawh veng him thei lo. Kan kawt kai ngeiah ralin kan upa min an that a, a thattu pawh in hre chhuak zo lo chu a nia, pawn fen feng tlak in ni, tiin a an khum phiarh phiarh mai a. A pasal tha te chu an zakin an tlawm ngai tak zet a, an upa min thattute chu zawn chhuah an tum tak zet a, an zawn ngial pawhin Tumah chu an hre chhuak thei ta chuang lo va, thil hre chiang lova khaw thenawm han inrun ngawt chu ni theiin an hre bawk si lo. An rilru chuan ar bo a zawng tak meuh meuh a ni. Hranga te thian ho pawhin Reiek chu an thleng a, kalkawngah sakhi pachal an kap a, khaw dang hawi lovin Chawngpui te in an pan ding nal nal a. Hranga leh Chawngpui an inhmu chu an inngai tawh bawk aniang, zah pawh sawi lovin an inkuah chawt a. Kapsanga leh Chala chuan Chawngpui an han hmu zet chu hmeltha an tiin an khaw nula hmeltha Rinpuii chuan tluk lo hle in an hria a. Hranga nau Chhingpui chu Kapsanga mitah chuan a hmeltha daih zawk mahna le. Mahse, Kapsanga meuh pawhin hmeltha a ti ngang ni tur a ni, mit la sawn lek lovin a thlir reng a. Chala chuan Kapsanga chu nghawk zauhin, Khai, Chhingpui ka hrilh ange, a han ti sup a, an nui dun vur vur a. Chawngpui chu an thianpa nen pawh inhmeh an ti dunin an thianpa chu an lawmpui tak zet a ni. Chawngpui pa pasal tha Zathanga lahin Hranga te thian ho chu a lo lawm thiam bawk a, sakhi sa an lo ken chu phur tak hian a rep nghal sawk sawk a. Inzarah sakhi check kan hawp leh dawn chu a nih hi. Ka lo upa ve ta a, ram chhuah pawh ka peih ta lo a ni, a ti suah suah a. Mau bura sakhi check an dah chu a chhum nghal bawk a. Hranga leh a thiante chu lal in lam panin an chhuak a. Lalpa Mangpawra chuan, E khai, Hranga te lah ni reng che u in, lo lut rawh u khai, a lo ti sawk sawk a. Hranga chuan, Lalpa, hei ka thiante pahnih nen kan ni a. I khuaah hian ni thum vel cham kan rilru ka ni, a han ti a. Lalpa chuan. Hranga, i khua leh tui angin en rawh ka tih tawh kha maw? Ka khua leh tuiah ka chhiar tawh che a, in duh chen chen cham rawh u. Kha i thiante pawh minaran chung lam zawng an nih ngei dawn kha, a ti suah suah a. Hranga chuan, Lalpa kan lawm e, ka thiante Hei hi Kapsanga a ni a, hei hi Chala a ni e, min a ran ve mai an ni, tiin a thiante chu nuih sak a. Lalpa chuan, An hmel enin mi fel tak zawng an ni phawt ang. Khual ral atanga lengi run kai ai chuan ka khuaah hian lo pem tawh mai rawh, nui vur vur chung chuan a han ti a. Hranga chuan, Lalpa a nih zawng a ni viau mai, keini a kara lal mual eng pawh hmu pha lo hi i khua pem tura min sawm takah chuan kan lo la pem lo ang tih pawh hriat ni suh le, nui vur vur pah chuan a han ti a. Eng eng emaw sawi a an ti tih hnu chuan Hranga te ho chu Chawngpui te in lamah an kir leh ta a. Chawngpui chuan, Awi u Hrang, in ril a ṭam tawh em? Zanriah ka chhuang kai chiah asin tih pah chuan no takin a han melh a. Hranga chuan, Kawng lakah kan rawn in ei puar a, kan ril pawh a la ṭam lem lo ve, khawngei pa hi awm tiin a zawt a. Ka pa chu thingtuai pu turin a chhuak lawk a nih kha, a lo haw ṭep tawh ang a tih lai chuan kawtah thingtuai keuh ri dat thawm chu a lo awm nghal a. Pasal tha Zathanga'n in a rawn luh rual chuan, E, Hranga in lo let tawh a ni maw? a rawn ti lut bawrh bawrh a. Kapsanga chuan lo chhan khalh vatin, A nih hi, Lal inah pawh mawng kan hung hman hleinem maw? nui thu chung chuan a lo ti vat a. Chala lah chuan, Ni e, kan thiana hi uite vawih khum an sawi ang mai, a phi cheng mai a, khua pawh kan chuan hman lo chu a ni e, a lo ti ve bawk a. Hranga chuan a thiante chu thip tak hian an melh fiam a, an thian thum chu an inngaina tlangin an inpawh tlang hle tih chu Zathanga chuan a hrethiam nghal mai a ni. Zanriah an ei hma chuan Hranga leh Chawngpui pa chu leikapuiah an titi a. Hranga chuan Zathanga chu a pa thattu a nih loh thu leh a chungah pawi a lo sawi teuh zia te chu a hrilh a. Zathanga chu ngawi vang vang a, muang ban chalh hian Hranga, i pa chu ka thah a ni lo maw? Thah tum chuan kan chang a, ka kap ngei chu a ni si a, ka chungah khan phuba lo la ta la, i tih tur dik tak i ti tho a ni. I sawi takah chuan i pa kha pasal chhana mai lo tak a ni a, kan lo chang chung pawh khan ka kah hmain min lo hmu hman reng a ni tih ka hria. A person rual khan ka silai puak nghal a, ka bula ka awm tir kan nau silai pakhat ka phih thlak sak a, i pa chu ka hmu lo. A hnim tih chetna chu ka kap zui leh a, khami rual deuh thaw khan silai puak ve a awm niin ka hria a, ka naute pawh khan an hria. I pa silai puak ri emaw kan ti kha a ni nghe nghe a. Ka thal ka thlah loh chuan midang thal thlah lo tur khan ka naute ka hrilh lawk a, i pa che ri thawt chu kan hre nghal a, silai hlo ka thun leh te te a, kan va hual ta a. Mahse i pa chuan nunna reng a lo nei tawh lo. A silai chu ka la a, ka han bel chiang a. A silai chu a per ve lo tih ka hre nghal a, mak ka ti ru kher mai. A tawi zawngin i pa kha ka kah hlumah riak ka ngai hmiah a, Tuahliana khan sial min pui chhuah a tiam a. I pa silai chu nei turin min ti ta hlauh a, ka lungawi lo hle nain Lal upa fapa a lo ni nen ka sawi buai duh ta lo a ni. I nu a ngaizawng a, i nu nula fel leh hmeltha a lo ni bawk nen. Mahse i pa kha a tlak khalh thei si lo. Chumi lungawi lo chuan i pa kha that turin min ti ta a ni. Sepui kha ka awt ve bawk a, i pa kha kan hmachhawn ngam hauh lo va, ka lo rem ti ta a ni. Tuahliana chu keimah ngei hian a lu han lak ka va duh vel e, a tih zawm zat a, a inseh ruh teuh mai a. Hranga chuan, Engkim a chiang ta vek e, hun kal tawhah chuan lut kir tawh lo ila, phuba chu lak a ni tawh e, a han ti dam dap a. Zathanga chuan, I pa silai chu i kutah ka pe let leh ang che, i uluk taka enkawlin ka la dah tha reng a, a hman pawh ka hmang chhin lo, silai tha tak a ni asin, a ti a, inchhung lam a pan nghal a. A rawn chhuah leh chuan silai nalh zet mai hi a rawn lek chhuak va va a, Hranga hnenah chuan, Kha le, i pa silai hi kawl ve tawh rawh khai, tiin a pe nghal a. Hranga chuan dim te hian a la a, a pa silai ngei mai a kuta a han hum ta chu a lung lam lam te pawh a chhe rum rum thei hial a ni. Zanriah an ei kham chuan Hranga te chu Zawlbuk lamah an kal a, Valrual te chuan Hranga chu Mikhual en pawha en tawh lo hian an lo lawm thiam em em mai a. Kapsanga leh Chala chu an buan a, an buan zawh chuan lengi run kai turin an chhuak a. Hranga te chu Chawngpui te in lamah chuan an kal leh ta a. Hranga leh Chawngpui hi a ruk taka inngaizawng an ni thei tawh lem lo bawk a, tlangval te chuan Hranga dinhmun chu an awt ru viau hlawm a. Nula te pawh chuan Chawngpui dinhmun chu an awt lo a ni bik hauh si lo. Hlim takin chu zan chu an inkawm tlang a, Chawngpui leh Hranga chu inhaw lo tih hriat tak hian chhing mitin an inzai ralh ralh reng mai a ni. Kham lo takin mang tha tih a tul leh si thin. Hranga ten Zawlbuk an thleng a, rei lovah chuan an mu tlang ta a. Zanlai ar a khuang al al a, Hranga chu ti harhtu awm ang mai hian chiang em emin a han harh zawk a. Ralvenbuk lamah silai puak thawm a hre zui a, rang taka tho nghalin midang pawh chu kai tho a, an silai fei leh Milu lak sem te chu an chuh nghal sang sang a, Val upa Bawnga chu au that a, kawtchhuah ralven buk lamah mi 20 Lal in veng leh Zawlbuk veng awm bawk rawh u a han ti a, Val rual te chun insem zui sang sang a. Hranga te thian thum chu kawtchhuah lam panin an tlan liam leh nghal a, silai puak thawm chu reh duk tawh a, a thim chin zel ah ralven buk chu an pan a. An hnaih viau tawh tihah chuan tlangval pakhat hian zam suh u, pui tur che u kan lo thleng e tiin a han au a. A au zawh rual chuan silai hi ram lam atang chuan a rawn puak leh thawt thawt a, pawi erawh a sawi lem lo. Hranga ten ralven buk an va thleng a, ralveng zinga pakhat chu nunna nei tawh lo tih hriat tak hian a let reng mai a, reiek val rual te thinrim chuan an hachang an thial rap rap a. Ralveng inthlak tur an nih lai tak a ni a, ralveng hi pathum te te in an inthlak a, an tam lai tak a lo ni hlauh a, a la dam panga te chuan an theih tawkin an lo bei let a, an lo la dang thei hram hram a ni. Tin Reiek khua hi kham chawi vel a nih avangin luhkhan hi a rem lo em em a, Luhkhan rim chu pakhat chiah a awm a, chutah chuan ralveng buk hi an sa a ni. Hranga chuan ralveng pakhat hnenah chuan engzat bawr vel nge nia i hriat a han ti a, ani chuan mi 20 bawr bak an ni lovang, hliam pawh an awm ve ngei chuan ka ring tiin a chhang a. Hranga chuan aw le ka lawm e tih leh i um zui ang u tih chu rual ta mai a. Hranga ho a ral beih chuan lo chak tlang a niang chu kawtchhuah luhna kawngkhar an siam lam chu an pan a, a zui an zui ve nghal sung sung a. Hranga rin dan chuan ralven buk an thlen hma a silai puak kha tlan chhe chunga hmeh puah ni ngei khan a hria a, a ring dik chiah reng bawk a ni. Ral ho hmel reng reng chu hmuh tur a awm hauh lo va. Val upa Bawnga chuan, Kan um zui zel tur a ni, a ti bung nghut a. Pasalṭha Hualkunga chu hma hruai turin a ti a. Hranga te ṭhian thum nen chuan hma an hruai a. Zan thimah meichher chhi lova kal an ni bawk a, kal zung zung chu har an ti tlang kher mai. Hranga erawh zan khaw thim hnuaiah che tla thang a nih avang leh thim thamah a awm rei deuh chuan a hmu fiah tulh tulh ṭhin a, harsa ti lem lo tak chuan a kal thei a, hma a hruai ta zel a. Ral ho pawh meichher chhingam awm bik suh, an kal lamah an phur tehlul nen chhun engah awlsam takin an kal pur pur kha a ni si a. Zan thim hnuaiah chuan thawm dim chu sawi loh an inpal thlu ri rum rum a, an pilh pheng phung tawh mai a ni. Pasalṭha Hualkunga chuan, E Hranga nang han hmasa teh, i ven ka ngai reng mai, i hnung ka dawl ange. Nang zawngin inpal bahla eih pawh i nei lo va, tiin Hranga chu hma a hruai tir a. A thiante pahnih chuan, E khai, U Hualkung, kan thiana hnung chu kan dawl ange, an ti ve bawk a. Hranga'n hma a hruai ta chu chem a phawrh a. Thim hnuaiah chuan a thiante bat hnawk thei thil chu a thian pah zel a, kal pawh an kal sawt kher mai. Ral lam thawm pawh an hre pha ta a, a hma aia thawm dim chuan an hnaih ta zel a. Ral ho chu thim hnuaiah chuan an che buai ve hle a ni tih chu an thawm nat danah chuan Hranga chuan a hre thei a. An ni lah thawm nei mang lovin sakhi ram tla ri rak rak ang chauhin ngaw hnuaiah chuan an kal zal zal mai si a. Khua a ro a, thawm dim erawh har tak a ni a, an hmelma te lah chu Saipui tlanchhia ang maiin a rikin an ri rum rum a. An hnai ta hle tih ah chuan Hranga chu ding chat a. U Hualkung, helai ram hi i hre chiang em? Engtia hmalak nge chang aw? a han ti a. Pasaltha Hualkunga chuan, Hre chiang teh reng e, mahse zan thil a ni si a, kan awmna chin chiah hi ka en chiang lo va, hrui duk mual let liam niin ka hria a han ti a. Hranga chuan, Hrui duk mual let liam chu ni ta se, min rawn run tumtute hi lehkhalhna rem a awm em? a han ti leh a. Pasaltha Hualkunga chuan, Kan mi umte hi khawi khua nge ni ang aw? Thuahzawl khaw ram lam hlir an pan ni maiin ka hria a, lui ruam awi an kal mek niin a lang a, tluk sual pawh a hlauh awmin kham sang vak lo a tlak theihna pawh awm nual a ni. Helai mual hi zawl phei zawh phei ila awi tlan chhe te awm a kawr chu kan kan khalh hman ngei ang a ti ta sauh sauh a. Hranga chuan, Awle, chu lam chu pan ang aw, kawr ralah kan lo va chang dawn nia tiin a kal zui nghal a. A chezia leh zan thim hnuaiah pawh a chibuai map lo chu a bul hnaia mite chuan mak an tiin an ngaisang ru hle mai a ni. Bung sawmna a tawp leh ta e.